Awle tun tum video ah hian hei Mizo youtuber zingah chuan mi taima ka ti em em mai Vanlalpianga video kan thlir ho mek a ni a tichuan hei taxi spelling pawh T A K tak S E C maw taxi tlan liam lai video en duh tan a tir atanga tawp thleng en ang aw a pawi kan ti hle mai a rawn ti a hetah hianin mihring mizia hi a rawn lang chiang hle in ka hria mihring mizia kan ti tawl a thenkhat chu a nik vek kher lo ang a. Marawh chu a tlangpui thu chuanin eng nge eng thiam chan kan duh lutukna avanga dawt sawi mai kan hriat lohna te hi hemi video hian a rawn ti lang chiang dawn hlein ka hria tichuan hei a hmaah hian taxi pakhat a tlan a Datsun Ready Go nia hei kan en zel ang a tin Vanlalpiang hian hemi video hi engvanga la nge niang aw tih hi ka lo ngaihtuah deuh hlek a chhan chuan hi hei scooty in a kal mek a nia tichuan tlan chung hian ti hian video in a la char char a in en chhin ang aw. A changin chhak lamah a changin vei lamah a changin ding lamah a changin vei lamah tiang vek. Eh, a awmzia chu a lo ring hlel ve deuh tawh tih dan a nih hi maw, lehpelh pawh tum lem lovin ka ring a tichuanin hei taxi pawh hi side tawh lo khawp mai a motor rawn kal seng chuan hlauhawm lutuk a ni tawh a ni maw hemi ringawt a pawh hi. Vel a ni. A chang ding lamah a chang ve lamah tiang vel a ni a awi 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 tunah pawh khan scooty a tai tep a ni. A va tai teuh ve. Awi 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 tunah pawh khan scooty a tai tep a ni. Enge chhan leh dan khe khe chawlhni tlai chawlhni zan a ni e footpath a hrut tep. Maw leh mal hi a awm tawh lo reuh e chhak lamah kal tunah te khian khi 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 kawng kawi lai a nia a ram kawng kawi lai a ni na chung in khi ta a han kal daih mai a a khalh an zir nge niang aw. Khalh zir hi a awm ve bawk ta a ni khalh kan zir lai chuan e chhak lamah chhak lamah chhak lamah hi hi le awr awr te sual ta khila khila a che sual ta a che sual ta a che sual ta. Tikhan a accident ta a hei a number pawh lang chiang a ni. Hemi a accident chhanah hianin thil pathum awm thei niin ka hria. Pakhatnaah chuan khalh thiam tha lovin a khalh chhuak a ni thei a. A pahnihnaah chuan mu thlu chungin a khalh a ni thei a. A pathumnaah chuan zu rui chungin. Chung pathum bak chu chhan awm theiin ka hre lova. A motor khawlah hian dik lo a awm ka ring lem lova. Tichuan in en leh zel phawt ila. Engtin nge awm unaupa? I na em? Ngaw rawh hetah lo chhuak rawh hetah he lamah hian i na em? I na em i na em? Na lo maw? Enga ti nge? Enge awmzia? A brake a fail nge? A van zia lo ve. A van zia lo ve aw. Tuna thusawi kha in lo hrem. Motor a rawn tlan thla chak lutuk a tih nih chu. A video khan ching takin kan hmu a motor a rawn tlan thlak loh zia chu kan hria a, tah chiah khan a ni. Mihring hian inthiam chan emaw eng nge niang mahni dikna chanvo hmu tur pawh hian dawt sawi kan lo hreh loh zia hi a rawn lang chiangin ka hria kha tah khan maw. Aw a zia lo hle mai hei ti hian in hmu em a zia lo khawp mai amah hi i na em ka pu damdawiin a kalpui ngai em. A van zia lo em. MZ01R5606 a nih hi. Umm tichuanin kha thil a ei tuam tuam bawk a, chhan dang pakhat awm leh chu a thil ei tui lutuk avangin ah kawng a en lo anga a tlan liam pawh a ni thei bawk a ni. A chhan hrang hrang kan ngaihtuah kual ve a nih chu maw, a thiam chan deuhna tura kha kan ngaihtuah sak ve deuh a nih chu. Tichuan hei ready go a ni a motor hi. E kha ti a tih thlak thei mai dawn vang ve hei kan pu hi a taxi hi a tlan kawng chhak ah a tlan liam a. Daruk bawr vel khan a zia lo hle mai nem ila umm a zia lo hle mai kan pu hi. Hei hi. Hemi veng min ni ka pu nangmah e midang han pun tur te hre lo me. Daruk leh minute hnih daruk leh tih bawr vela thil thleng a ni. A zia lo hle mai. A va ui awm ve. One, two, three. A chhuak ta aw a rawn helai chu thlak awm ve. Mizo tlawmngaihna rawn lang chhuak chiang hlenin ka hria chutih rual chuan hei a sir velah hianin mihring tam takin an tlan pel a tin a thlang lawkah pawh khawn hnathawk an awmin ka hria a rawn chho nge chho lo chu ka hre lova a tirah kha chuan a rawn chho lo ngei mai a Vanlalpiang hi ti tha ka tihna deuh a chu. Ti hian ah eng emawni chu a thleng dawn ni khan a hret lawk sang a lo film a lo video lawk sa kha a ni maithei a tikhan thil pawi a thlen tak veleh khanin an tlan thla nghal a a scooty ti dingin maw tikhan tanpui ngai hmuh chuan a tanpui nghal mai a tha ka ti a chutih rual erawh chuan ka pu te hianin a ti hlauhawm hi ka ti khawp mai a chhan chu a lirthei khalh dan kha midang tan a him loh tho rualin ama tan pawh hian a him lo a ni maw. He ka pu tan hian a him lo em em a, tunah hianin a accident na hi a van nei ka ti a, chhan chu kawng chhak lampang ah kawrah han in barh lut a ni mai a, vanduai thil thu ah kawng thlang lampang niin kham pang sang tak te ni seng chuanin a thih phah daih thei nih chu. Chutiang te chu ni vang chuanin a fimkhur viau chu ngai tawh dawnin ka hria. A lo khalh thiam lo a nih chuanin khalh lo law law ta sela tin khalh zir a nih pawhin a bulah khian khalh thiam vengtu tur te han dah sela tin khawpui chhungah lutuk hei hi hun thar chho khanin ka hria maw. Khiti lai velah khi chuan khalh lo ta sela hetah World Bank Road emaw khawimaw lai hmun fianrial lai te han zir ta sela thain ka hria tin Ah, zu a rui nge rui lo kha ka hre thei mai lova kei chuanin chhan chu mi rui leh rui lo hi an hmel atang hian ka hre ve thiam lutuk lova an bula awma an rim kan hria a, an lo rui nawi viau a nih te chuan hriat loh tur thu chu awm chuang lova marawh chu a tlangpui thu chuan zu rui leh rui lo hi ka hre hrang lo a ni. Zu a lo rui a nih phei chuanin tih chi loh viau ang a, zu rui chunga motor khalh hi a hremna hi a na em em a kan sawi lawk ang a, Motor Vehicle Act Section 185 hnuaiah hrem thei a ni a. Tun hma chuan a hremna a pawisa chawi ngai zat te hi sang hnih a ni thin in ka hria. Tunah hi chuan sing khat a ni tawh a. Tin pawisa chawi mai ni lovin thlaruk thleng lung in tan tir a hrem theih a ni bawk a ni. Chutiang te chu nia case hi a rip em em mai a. Tin sawi tak ang khan midang tan khan a him lo a ni maw? A khalh tan tir atang khan han en ila. Video tir atang khan en ila hlauhawm em em mai ni kawng kualah side a la bawk si lo. Midang nunna derthawn awmah a dah a, ama nunna ngei ngei atan pawn a hlauhawm a ni. Tichuan khiti khian an han nawr chhuah sak a, a khalh chhunzawm leh mai awm bawk si emaw? An in a la hlat viau phei chuan heti lai ve mi kan ni a ti a, a thleng har tawh lo turah chuan ngai ila eng pawh chu ni se driving licence kan nei emaw nei lo emaw lirthei kan khalh a nih chuan kan rui tur a ni lo. Zu in mi kan lo ni nih pawhin lirthei hi zu rui chunga khalh chi ni lova nangmah chuan i lo enjoy viau a ni thei a, amaherawh chu midangte nunna hlauhthawn awmah i dah a ni tih kha hemi tang hian inzir chhuah tur tam tak kan nei niin ka hria tin kawng sira puih ngai kan hmuh nih chuanin kan laklawh viau a nih lem loh chuan leh kan hmanhmawh viau a nih lem loh chuanin inpuih hram hram hi a mawi a ni. Lirthei khalhtute i lo fimkhur theuh ila tin khami lirthei number kha rawn lang chiang em em mai a kha thup theih pawh ni lem lova kan thup dawn lem lo bawk a chhan chu a khalh dana kha eng nge niang negligence te pawh a tih theih bawk a inthlah dahna te pawh a ni thei a chuvang chuanin Mizoram Taxi Owners Association te mawni pawh khanin action te pawh han la ta sela han inhrilhfiah deuh ta sela a thain ka hria chu chu hemi video chungchangah chuan kan sawi theih tawk ni mai ta sela a tha nge.